Thlirtu leh ngaithlatu duam tak tak te in zavaiin chibai leh vek ule. Awle tun tungah chuan kum sanghnih leh sawma an tih chhuah The Town tih chu kan thlir ho ve thung dawn a ni. He film hi in rawn request a nih avanga tichhuak tur ka ni. Kum tin hian Charlestown Boston leh a chheh velah chuan bank rawk a hluar hle thin a. Thian in pali inkawm ngeih tak tak Dog, Jam, Clonsy leh Des te chu an awm a. Dog chu an ruahmanna a an thluak bur ber niin a thiante ho hnenah chuan an thil tih dan tur chu a han sawi zung zung a. An operation neih turah chuan an hlawhchham a thiang dawn lo. Vengtupa in pawisa bag nena bank a luh lai tak chuan anni chuan an rawn bei ta phut a. Vengtupa chu nam lut rawkin anni pawh silai keng chuan a rawn tlan lut nghal. Tichuan bank chhung chu an thunun nghal thuai a. Mitin mai chu chhuat laiah chuan an bawh tir nghal vek bawk. An cell phone te chu an laksak a. Bank chhunga thawktute zawng zawng chu khalh khawmin a manager Claire Kisi chu pawisa dahna bawm hawng tur chuan an ti lui ta a ni. Pawisa te an lak chhuah vek hnuah chuan security camera hard drive chu microwave oven ah chuan an ti chhe vek a. An chetna lai zawng zawng chu tifaiin hnuhma chhui hleih theih loh chuan an siam nghal vek bawk. Chutia an chet mawlh mawlh lai chuan Claire chuan siren alarm chu a ke hmang chuan a han tlawh hram a. Mahse rukru te chuan a tawpah chuan an hre chhuak leh ta si a. James chuan assistant manager tih emaw a ti a. Chu pa chu a silai kawm chuan a chhu hrep mai. Chutia a chet vel lai chuan Claire chuan a nghawng a tatu chu a lo hmu reng mai a. Police te chuan an hual vek a ni tih an hre ta. Chu veleh James chuan Claire chu hren a rilruk ta a, amaherawh chu tun hmain midang an lo la hre ngai hauh lo a ni. A mit chu an tuam sak a, an zingah chuan an hruai a. Bank atanga hla tawk tak an thlen chuan vaukamah ani chu an chhuah zalen ta a. Tunah chuan ani chu an mamawh tawh miau lo a tin ni. FBI te chuan chulai hmun chu an rawn thleng ve thuai a. Special Agent Adam Frawley pawh a rawn thleng rang kher mai. Rukru te chuan an hnuhma chu an tifai vek a ni tih leh finfiahna engmah an hnutchhiah lo a ni tih chu ani pawh chuan a rawn hmu thiam nghal mai reng a. Chumi awmzia chu rukru te hi mi namai lo tak leh Professional tak an ni tih a chiang a ni. A naute chuan bank rawkna tana an van hman chu an rawn hmu chhuak a. Mahse chu van chu hal niin a bul hnai a chheh vel a mite chu tumah witness a han tang ngam pawh an awm eih lo. A tukah chuan Frawley chuan Claire chu eng eng emaw a zawt a, ani chuan a thil hriat tlem azawng chu a hrilh ve. Mahse tattoo a hmuh chungchang chu engmah a sawi ngam lo va, a chhan pawh FBI hnena thil a hrilh tam lutuk chuan rukru te chuan a nunna an laksak mai ang tih a hlau ve a ni. Chutih lai chuan rukru pali te chuan Claire-i an hren tak chungchang chu an sawi ho a. Jam chu rawn thleng ve in a aia chanchin tha lo zawk chu a rawn hriat belh leh. Clary ID chu rawn lek chhuakin chuta tang chuan an bul maiah chuan Clary chu a lo cheng ve reng mai a ni tih chu han hre chhuak ta a. Clary chuan anni ho chu chulai hmunah chuan a lo hmu fo tawh mai thei a ni. Ani chu zui deuh a, engmah sawi ngam lova siam chu a duh a. Mahse Doug chuan keiman ka lo enkawl ange a lo ti ve thung. A chhan pawh James chu a hmain zelah a lo tang tawh a tin nei. Chuvang chuan ani chuan case a neih nawn leh a hlau em bawk a. James hnenah chuan Nang chu a hmain zelah i tang tawh a, case i neih nawn leh kha i tan a hlauhawm em mai tiin a lo chhang a. Amah ngeiin Clary chu zui a tum. Mahse, chutianga a tih chhan pawh dik tak chuan James chuan tharum thawhna lam a ngaina em a. Claire chu a tihhlum mai a hlauh vanga chutianga sawi chu a ni. Chumi hnuah chuan Doug leh James chu an thenawmah chuan an kal kual a. An silai leina pa hnenah chuan pawisa an pe bawk. Chu bakah an car leina thin Fergie pawh an va hmu a. Chu Irish pa misual tak mai chuan pangpar dawr a nei ve tlat. Tlai lam a lo nih chuan zu te an in a, pawisa te khelin call guard te nen chuan hun an hmang ho ta a ni. Zankhua mai chuan an pali chuan bar ah zu an in a, chutia zu an lo in mek lai chuan Chrissy chuan anni chu a rawn pan ta. Chrissy chu Jem-a unaunu a nih bakah nuthlawi a ni a. A hma chuan Chrissy leh Doc chu an inkawp tawh thin a, ani pawh chuan Doc-a hnenah chuan a ngaih hle thu a rawn sawi. Mahse Doc chuan ani nena thil tih dun chu a lo duh tawh lo va, tichuan a kalsan ta daih mai. Darkar engemaw zat hnuah chuan Doc chuan a inah TV a lo en mai mai a. Chutih lai chuan Chrissy chu a rawn lut a, a chahbi spare chu a lo nei ve reng mai hi a lo ni. Chutia hmeichhia zawkin a rawn pan takah chuan a inchar leh ta nge nge. A tuk khua lo var chuan Doc chuan Clary chu a zui tan ta a. Clary chu a kalna apiangah chuan zui zelin a trap lai hi a va hmu a. A kawra thisen kai a hmuh vanga trap a lo ni. Chu hun remchang chu chuhin Clary chu a be tan ta. Han hnem ngialin thil indunpuiah te a sawm a. Chutia hnemtu a tawn takah chuan Clary pawh a lo kawm theih viau. Tichuan an titi a. Doc chuan Clary hnenah chuan dawt a sawi a. Insakna hmuna thawk thin angin a insawi ve tlat mai. A pa chu zel atang a ni a, mahse Clary hnenah chuan thingtlanga awm angin a sawi thung. Chumi hnuah chuan lawngin a chhuahpui zui a. Clary hnenah chuan lawng chu a thianpa ta niin a sawi. Tichuan titi zelin an pahnih chuan an chheh vela bank rawkna tam tak thleng chu an sawi dun a. A tukah chuan Doc chuan Jem-a hnenah chuan Clary chu a thunun theih thu a sawi a. Thah kher a ngai dawn lo tiin a hrilh. Frawley chuan a thei ang angin an hnu chu a rawn chhui zel a. An chet vel dan atang chuan thingrem chungchang hre tak mai an ni tih a hre chhuak a. Chutiang ang hre tak chu Vericom company-a thawk an nih ngei a ring ta. Tichuan Vericom ho hnenah chuan a rawn kal a. An hnathawh dan record te chu enin an hnathawk te pawh chu a rawn zir chiang ta a. Chu bakah Frawley chuan Clary pawh chawchhun eipuiin eng eng emaw a zawt bawk. Clary chu a han bem chhin vel a, mahse Clary chuan tu emaw inhmuhpui thin a neih thu a lo sawi. Claire leh Doc chu an chhuak dun fo thin reng a, mahse Doc chuan an thian ho chungchang chu engmah a sawi duh ngai lo. An inhnaih tulh tulh a, an sawi ril tulh tulh a, a inpawh tulh tulh bawk. Clary pawh chuan FBI ho nen an thawh dun thu chu a pha bik lo va. Tichuan Doug chuan Clary chu han chhim budawi kual velin rinhlelh an nei reng reng em ti te a zawt kual vel a. Clary chuan rinhlelh an nei loh thu a sawi a, mahse mi pakhat nghawnga tatu a neih chungchang chu Doug hnenah chuan a hrilh a, mahse chu thu chu Frawley hnenah engmah a sawi lo tiin a hrilh. Chu thu a hriat ve leh chuan Doug chuan chu thu chu thuruk anga vawng tlat tur leh tu hnenah mah sawi lo tur chuan a hrilh a. Chutiang a nih loh chuan a nunna chuan a tawrh mai a hlauhthawnpui thu a hrilh. Tichuan an pahnih chuan an titi zel a, Doug chuan a nu chuan kum ruk mi lek a nih laiin a kalsan thu a sawi a. Ani chuan hmuh leh chu a duh hle mai a, mahse a pa chuan a nu chu a zawng hauh lo thung. Chu bakah a zawnpui duh lo bawk. An titi leh zelnaah chuan Clary chuan kawng pangai pawh a zawh ngam loh thin thu leh hla tak taka a kal kual thin thu a sawi a. Kawng pangai a zawh chuan misual hoin a car chu bottle-a an lo vawm mai a hlau niin a sawi. Doc chuan Clary chu a inah chuan a va thlah a. Doc chuan Jem chu tharum thawh a chin em avang chuan a ngaina lutuk lo va. Chutih lai mek chuan Frawley chuan Des chu Vericom company-a thawk a ni tih a rawn hre chhuak ta. Chu bakah a dam loh ni te chu bank rawk ni nen a inang zel a ni tih a rawn hre chhuak bawk. Tichuan ani chu a rawn chhui tan ta a. An thian ho pali chungchang chu a rawn hre chhuak rang kher mai. Mahse anni ho pali man tur chuan finfiahna tha tawk a nei si lo. A naute ho hnenah chuan anni pali chu lo en uluk hle tur chuan a hrilh a. Nikhat chu ni a sa vawl vawl a, chutih lai chuan Claire leh Doug chuan chawchhun an lo ei dun mek a. Claire-i chuan Doug-a hnenah chuan chumi ni ang chiah chuan a unaupa thih ni pawhin khu a awm tih a sawi a. A unaupa boral ta chu a hre chhuak rum rum mai niin a sawi. Tichuan, inthiar tur chuan bathroom lamah chuan chulai hmun chu a chhuahsan a. Rin loh takin Jem chu a rawn lang thut a, Doc-a hnenah chuan a rawn thu ve nghal. Doc chuan a thuruk chu a rawn hre chhuak mai ang tih a hlau hle a. Chulai hmun atang chuan kalsawn thuai thuai se a ti kher mai. Mahse ani chu a kalsawn duh bawk si lo a, nakinah chuan Clary pawh a rawn lang ta. Jem chuan Clary a hmuh chuan a phawk hle mai a. Mahse engmah thleng lo ang chuan a awm der vel a. Doc chuan Clary chuan a nghawng a tatu chu a hmu ang tih a hlau hle a. A hmu dawn nia a hriat lai chuan a kutin a tatu chu a hup sak daih mai. Chumi hnuah chuan Jem chuan Doc-a hnenah chuan Clary nena a inhmuh thin chungchang chu a sawipui a. Anmahni zela thawn thei rengtu nena lo inchhai kual vel chu a fuh dawn lo tih a sawi. A thiante chu engmah a hrilh loh thu a hrilh a, mahse a inkar erawh ti tawp turin a duh thu a hrilh thung. Jem chuan Doc chu an thil tih leh turah chuan rilru pe deuh turin a hrilh zui bawk a. Doc erawh chuan an ruahmanna thar chu an puitlin thei dawn lo niin a sawi ve thung. A chhan pawh an hnathawhpui turte chu a duh lutuk lem lo a ni. Chuvang chuan thawhpui tur tha zawk zawn hmuh ngei a ngaih thu a sawi a. Chu bakah Dawk chuan chu thil an tih leh tur chu a hna tawp ber tur a nih thu a sawi a. Chu bak chu bank a rawk tawh dawn lo niin a insawi. Jem nen a inhmuh zawh hnuah chuan a pa chu tan in lamah chuan a va kan a, a pa hnenah chuan rei vak lo chu lai hmun atanga a kal bo tur thu a hrilh a. Engvanga a nu chu zawng ngai lo nge a nih a pa chu a zawt bawk. A pa chuan a ni chu lo chhangin anmahni duh loha kalsantu chu va zawn buai a tum loh thuin a lo chhang. Tichuan an operation neih leh hun tur zirtawp ni chu a lo thleng leh ta a. Lumen a dawr atang chuan sam tam tak chu an la a, an hnathawhna hmunah chung chu an theh darh dawn a ni. Chu bakah anmahni pawh fai takin a inbual a. An hmanrua zawng zawng te pawh chu an ti fai vek a, an finger print chu hnutchhiah an tum lo kher mai. Tichuan pawisa dahna, pawisa phur motor chu car chuan an zui ta a, a din veleh an va bei ta phut mai. A tirah chuan an ruahman ang zelin thil a kal a, mahse vengtu pakhat chuan anni pahnih chu silai chuan a rawn tin ta tlat mai. Police te pawh chuan anni chu an rawn pan tan ta a. Hun khawh ral hlei thei an ni ta bik lo. Vengtupa chu an that ta ngawt a, tichuan an kar lamah chuan an tlan let leh ta. An thei ang arangin hmanhmawh takin an tlan chhuak nghal a. Anmahni avang chuan kawngpuiah chuan chhiatna tam tak a thleng a, motor pawh an su chhe nual mai. Police te chuan an hual chep hneh a. Police te chuan an hual chep hneh viau mai a, an man tep tawh a ni. Mahse Clonchi chuan car khalh a thiam em a, Police car te pahnih chu an insu thei hlauh a, an um zui thei ta bik lo. Vanni thlak takin car pakhat chu an va thleng ta a, chulai hmunah chuan an hmanrua te pawh an dah lut nghal zung zung mai. An motor chu thlak nghalin an motor hmasa chu an hal a. Police te lo kalna tur chu an dan tir tlat bawk. Chutia an chet velna chu Frawley chuan a lo hriat ve leh chuan Police te hnenah chuan lei chu lo khar thuai turin a hrilh a. Mahse a tlai lutuk tlat tawh, Police tena lei an khar hma chuan rukru te chuan an lo tlan pel hman daih mai mai bawk si. Lei an pelh hnuah chuan an motor chu an thlak nawn leh a. Chuti an che vel chu police pakhat chuan a lo hmu reng na a, mahse anni chu a ti buai ngam lo, tichuan a hmu lo der ta ngawt mai a ni. Frawley chuan an chetna vel zawng zawng chu a rawn en fia a, finfiahna engmah lah chu an hnutchhiah duh der mai bawk si lo. Tichuan Frawley chuan a naute ho chu Dog te thian pali chu va hruai tur chuan a ti a. Tichuan an thian ho pali chu Frawley chuan zawhna a zawt tan ta. Mahse an ni lah chu an tawng duh der mai si lo va, engmah an sawi chhuak duh lo. Frawley chuan an ni ho chu a han dawp ngial a. Mahse eng ruai a ang thei lo, an ni lah chuan engmah an sawi duh bawk si lo va. An lakah chuan engmah a ti thei lo a ni. Tichuan Frawley chuan Claire chu va hmuh nawn leh chu a tum ta ngawt a. Tichuan. Amah hmuh ngei tum chuan bank chu a va bia a, mahse anni chuan a ban tawh thu an lo hrilh. Tichuan Clary pawh chu a ringhlel tan ta. A inbiakna zawng zawng chu chhui turin a naute chu a hrilh a, chuta tang chuan Doc nen chuan an lo inbe nasa hle tih a hre thei. Chutih lai chuan Doc chuan Clary chu a va hmu a, Clary tan chuan lunghlu thi a va leisak a ni. Claire-i chu khawimaw laia kal bo pui daihah a sawm a, ani pawh chuan a lo remti ve mai bawk. Chutia Claire-i leh Doc te an inhmuh hnuah chuan Claire-i chu Frawley chuan a rawn pan a. Claire-i chuan lunghlu thi a nei a ni tih a rawn hmu a. Tichuan Doc-a chungchang chu engkim a hrilhfiah ta a. Chutih mek lai chuan Doc leh Jem chu an lo inhmu ve leh a. Jem chuan hna thar neiin Fergie hnenah chuan lo thawk tawh. Doc chuan Jem hnenah chuan a aiawh tur midang zawng turin a hrilh a. Chu thu chuan Jem chu a ti thin ur kher mai. Chu bakah Doc chuan a unaunu Chrissy chu a kalsan dawn vang chuan a thin a rim bawk a. Doc lah chuan Chrissy fapa chu a fa a nih loh thu a lo sawi ve thung. Tuman Chrissy fa chu tunge a pa tih an hriat loh thu a sawi a. Chutia tunge a pa pawh hriat chian loh fa anga han pawm ngawt chu a theih loh thu a sawi a, hlim taka chhungkua an khawsak theih loh tur thu Jem-a hnenah chuan a hrilh. Jem chuan Dog hnenah chuan amah a ven him duh vanga mi tu emaw a lo thah tawh thu leh chuvanga zela kumkua ngawt a lo tan tawh thu chu a sawi nawn leh a. Mahse chu thu chuan Dog chu a hneh chuang hauh lo, a hnah chu chhunzawm a tum tawh lo bur mai. Tichuan Fergie hnenah chuan hrilh a, a hna chu a chhunzawm tawh lo thu va sawi a tum a ni. Mahse a banna chu Fergie chuan a lo rem ti hauh lo mai a. Dog ang mithluak tha leh chak chu tumah a hmu tawh lovang tiin a sawi. A tum dan ang chiah khan kum tam tak kal ta khan Dog-a pa pawh chuan a lo tum ve tawh thin a. Chutia Dog-a pain a hna bansan a tum avang chuan Dog-a nu chu drugs in an chiu ta a. Dawka nu chuan damdawi chu a bansan thei ta lo a, overdose in a thi ta hial mai a ni. Dawka hnenah erawh a nu chuan a kalsan niin an sawi thung. Tichuan Fergie chuan a hna chu a thawk dawn lo a nih chuan a nu a tih ang chuan Clary pawh a ti ve ang tiin a vau. Tichuan hmanhmawh takin Dawk chu Clary hnenah chuan a rawn kal a, a dam leh dam lo a rawn en. Mahse ani chuan a lo hmu duh hauh lo va. A insawifiahna pawh engmah a ngaithla duh lo. Clary in leh a chheh vel chu a han en kual vel a. Fergie michhawr pakhat chuan a kawngkharah chuan mithi pangpar a dah a ni tih a va hre thei. Doug chuan mithi pangpar chu a ti chhi a, a hna chu a chhunzawm ngei a ngai a ni tih a inhria. Chrissy chu a va hmu a, Chrissy hnenah chuan a hna a thawh zawh hnuah chulai atang chuan a kal bo dawn tih a va hrilh. Chumi hnuah chuan Clary chu a va pan leh a, a hnenah chuan a tina ngai lo ang tih a va hrilh a. Bank tam tak chu a lo rawk tawh thin a, mahse tumah a la that ngai lo tih a hrilh. Chulai hmun a chhuahsan hma chu lo la nghak hram hram tur chuan a ngen a. Fergie chuan a ruahmanna chu anni ho pali bulah chuan a sawi a. An rawk leh tur chu Fenway Park a ni a, Fergie chuan an hnenah chuan a ruahmanna te chu a sawi a, an pali chuan an lo ngaithla thrap mai. Zingkar game an zawh hnuah an cheng a, chumi hunah chuan pawisa pawh a tam hle ang. Chutih lai mek chuan Frawley chuan Chris chu bar ah chuan a rawn hmu a. Ani chu misual ho chak lohna tak a nih theih a ring tlat a ni. Frawley chuan ani chu a han lem vel a. Mahse a nihna dik tak erawh a thup lo. Frawley chuan Chrissy chu a han dawp kual tan vel a. Eng eng emaw a sawi kualpui chiam hnuah chuan Doug nena an khawsak dun dan te a sawipui. Doug chuan midang lunghlu thi a leisak thu chu a hrilh ta a. Chrissy lah a aa bik lo. Frawley hnenah chuan dawt a hrilh a. Frawley leh a naute chuan kawng dik lo chu an zawh ta a ni. Chutih lai chuan Chrissy chuan Doug chu a rawn pan a. A kalna a hruai ve tur chuan a ngen a ni. Doug chu a hmangaih hle mai bawk si a. Mahse Doug chuan a lo nam chhuak rawk rawk a. Midang nen an kal dawn a ni tih a hrilh. Frawley chuan Chris-i car accident vanga damdawiin a awm chu a rawn kan a. Chris-i hnenah chuan thu dik tak a hrilh a nih chuan amah leh a fanu chu venhimna an pek tur thu a hrilh bawk a. Chris-i chu a rilru a lo na bawk nen, tichuan Fenway Park rawk an tum dan chungchang chu a sawi chhuak ta. Chutih lai mek chuan Des chuan alarm leh security camera te chu a lo ti chhe mek a. Doug leh Jem chu police anga inthuamin stadium chhungah chuan Fergie-a thununna hnuaiah inchhung chu an rawn lut tan ta. Inchhung an luh chuan Hnathawktu thenkhat leh police te chu an hmu a. An silai chuan chung ho chu tinin leiah chuan an bawhkhup tir a. Tichuan anni ho chu an ṭing mit thei ta a ni. Pawisa dahna lam chu an pan phei ta a, hnathawk ho hnenah chuan kawngkhar lo hawng turin an hrilh. Kawngkhar an hawng lo emaw, midang an phone emaw a nih chuan an naute chuan an in theuhah an lo nghah thu an hrilh a, an nupui fanaute chu an kap hlum mai dawn niin an vau. Hnathawktute chuan an chhungkuate an ngaihtuah ve em avang chuan kawngkhar chu an hawn sak ta ngawt a. Anni chuan pawisa chu an duh tawkin an rut ta. Motor park na lamah chuan an tlan chhuak a. Chutah chuan Clonsy leh Des te chuan ambulance in anni chu an lo nghak reng tawh mai. Mahse FBI te chuan chulai hmun chu an lo hual vek tawh a. Jem chuan anni chu an rawn pan a ni tih a hriat chuan silaiin a kap a, inkahna chu chhuak ta a ni. Tichuan police te nen chuan a inkap ta piap piap mai a, Clonsy chuan hliam a tuar tlat mai. Anni pathum chuan an la kap zel a. Des chuan kawngkhar chu hawngin motor chu a tlan chhuah tir a. Police te pawh an kiang diak mai. FBI mi leh sa te chuan tukverh ah chuan grenade chu an rawn vawm lut ta tlat mai a. Anni pawh an tal buai ta. Police te chu inchhungah chuan rawn lutin Des chu a rawn kap hlum a. Clonsy chuan ruahmanna thar a nei ta. Motor chu a khalh chhuk anga FBI ho rilru chu lak pen a tum a ni. Chutia an rilru a lak pen lai chuan Doc leh Jem chuan tlanchhiat an lo tum ve thung ang. Doc chuan a rem ti chiah lo a, Clonsy chuan a thih phah a hlau a ni. Mahse Clonsy chuan driver tha tak a nih thu leh chulai hmun atanga tlanchhuah theih ngei a inbeisei thu chu a sawi ve tlat mai a. Tichuan Clonsy chu ambulance chuan a tlanchhuak ta. FBI mi leh sate pawh chuan an lo kap nasa mai a. A motor a ke an kah chhiat sak avang chuan Clonsy chu a tlan chak thei lo a, sniper chuan a lu ah chuan rawn kapin Clonsy chu a boral ve ta a ni. FBI hote chuan ambulance chu an check a, rukru te chu chulaiah chuan an awm vek an beisei a ni. Chutih lai chuan Doc leh Jem te chuan an thawmhnaw chu an lo thlak a, police angin a lo inthuam leh der tawh mai. Tichuan chulai hmun chu chulai hmun chu him takin an tlan chhuah san thei a. Mahse a hmaa an meeting mit te khan misual te chuan police form an hak thu an lo sawi chhuak tlat mai si a. FBI te chuan police mi leh sa rinhlelh awm awm chu an dap kual leh tan ta a ni. Jem chuan bag lian taka a avang chuan an ringhlel a, Frawley chuan a rawn zui ta. Frawley chuan a hminga a rawn koh tak avang chuan Jem chuan Frawley chu a kap a. Reiloteah Jem chu FBI leh Police te chuan an hual chep hneh ta hle mai. Doug chuan Jem chu rawn hmu mahse rawn tanpui thei bik si lo. Frawley chuan Jem a keah chuan a kap a. Jem chu tlanchhe thei loin mailbox phenah chuan a biru ta ngawt mai. A silai mu a zo leh ta nghal. Zela tan nawn leh chu a duh hauh lo a, tichuan silai keng chuan police te hmuh theih chuan a tlan chhuak ta a. Police te chuan Jem chu an kap hlum ta hmiah mai a ni. Police tena Jem chu an rawn pan lai leh thil dang an lo check kual lai chuan Doc chu police car hmang chuan a tlan bo a. Pangpar dawr lam chu a rawn pan phei ta. Fergie leh a nau chu a kap hlum a. Fergie chuan lo kap ve mah se bullet proof kawr a hak avangin a him thei hram. Chumi hnu chuan Doug chuan a pawisa dah that chu a la chhuak a. Clary pawh a be nghal. Ral atang chuan Clary in chu a en a. Clary chuan amah maia a awm thu hrilhin rawn kal turin a hrilh zui. Mahse ani chuan a hmu chiang ropui rapthlak mai bawk si. Claire-i hnenah chuan ka rawn kal nghal ang, darkar khat hnuah in hnung lamah khan lo awm rawh tiin a hrilh a. Claire-i chuan dawt sawi mai loh chu a tan tih thei a awm lo a ni tih a hriat avang chuan Doug-a'n a lo rinhlelh theih nan a hmaa a unaupa thih ni ni sat vawl vawl ni kha a sawi chhuak a. FBI te pawh chuan Doug chu an lo nghak veng veng a, mahse tumah an rawn thleng thei bawk si lo. Doug chuan Clary huanah chuan pawisa thenkhat chu a thuk ru a, Frawley-a car-ah chuan lehkha them a hnutchhiah bawk. Tichuan khawpui chu rel hmang chuan a chhuahsan ta vuah vuah a. Frawley chuan Clary-in ni sat vawl vawl ni a sawi avang chuan a ringhlel ta a. Mahse finfiahna engmah a nei bawk si lo. Chutiang thu mai mai vang chuan Clary chu man theih a ni bik bawk si lo va. Niawma zat hnuah chuan Clary chuan Doug-a'n a tana pawisa a hnutchhiah chu a rawn hmu ve ta. Lehkha hnutchhiahin ni awm a hnuah an inhmuh theih tur thu a lo sawi bawk a. Mahse Clary chuan pawisa chu ama tan a hmang hauh lo. Doc-a'n a hmaa ice hockey a lo khelh tawhna stadium chu tih changtlunna turin pawisa chu a pe a. Doc-a nu hriat rengna tan a ti a ni. Doc chu zalen tak chuan a ding vang vang a, tichuan movie chu a lo tawp ta a ni. Thlirtute, a tawp thleng a lo thlir zo vangin ka lawm em em e. Lo dam ula, lo hrisel ula, film dang nen inhmuh leh kan tum dawn nia.